chen rang le ngen mua karon tel na chan sok tak hi kan thian pani hian Mizo stock trader consultancy ti kan dina Mizoram hi financial industry a hian kan hniam em ma India ram apo hniam ber dot tu kan nia hemi financial industry Mizo stock trading lampang chi sim sim a hian kan hniam em ani chuwang chon information hi atam theyang ber hi in pe la Mizo te tan hian he ai na sajok hian in siu sha theila ti hi kan vision ve ani ta ni hemi Mizo stock trader bi khian chuan hemi so hi alo ta chi ta he soi kan ta tur ni hi kan platform tur ni hi kan tia chuan he so a hian thei top chho kan tuma chuan chu mai baka stock trading lampang chi sim finance industry sim he a hian a promote na sa thei jok ni ti kan sia chu bang chuan he so a hian chera le ngen mo a hian kan tel ve roi chuan ni kan dream kan vision a chuan ama sapera chuan kan tumber chu he ai na su zoga kala ama sapera chuan apps design apps Mizo tena kan man thei tur Mizo tonga hemi financial industry stock trading lampang chi te stock market lampang chi sim information ni Mizo ngeya a layman mite ber poina asia thiam thei tura information chanchin buang dewa chiar thei tur ang khan design kan tuma apps designer te po roi top kan tuma chu tian chuan ama sabera tan chuan chu kan han vision ve deuh chu ni ta chu adot le chuan kan theyang to ka tinga kan capital nei sang kha stock market manga ti punzel ani ber chu ka ti chuan chung te support nei ka dong lawa an she thiam lo buka she thiam tir kher po kha ngai ka ti chong lo maro chu ka tuma hang ka chianga ma se achang chuan a be don thak ve thina an she thiam lo tu khi soi fia doi nan bong tel mani ti mai tu nia jan train khat lain enge in ti ber hi ti te ka han dong thina chu mai paka choi lai ten chu va apply ve te a chu na chu va deal ve te ti te kan tung ai no thina ka ti han mi hi ati down ve thina maro chu kan tuma kan chiang to a khata kha chuan kan enge kha chu athleng ve nge tura kan nga ya kha chu hemi kan thil ti tum hian aron keng tel ve tura kan ngai to pa kha chung te tunai chuan mi hi an she thiam ve to lu tuka tuna kan so tel tur poi mi support em tong China tele chu in khom tong China te po min tho thina kha kan soi ve kani ka background hi finance ni big lawa engineer lampang de nia eng ba ka shelo ka ti hian eng ba ka shelo ka bo em tuna kan student a hen bo ve tak hian tama heng ho ai point gala bo ni bo tak meu hi kania chuan le khabul chiar tur te ka thian pa ka partner hian min shil na sa chiar tur te le ka she thiam lo te poi ka zon na sa tiang chuan ka struggle na sa wa struggle tak hi kani stock mal te poi ka she theina tur hian ni leng te hian stock te ka thlang thina chu tiang chuan ka struggle na sa ber chu a information I mean knowledge hi ka struggle na sa ber ani a capital chu eng po ni se capital chu kan nei lo te me maro chu kha ber ai kha chuan hemi a thiam na ka du wang khan ka struggle na sa ni startup tura min motivate tu ber hi chu ani au pa ber kan nia chung kwa te po ron tlang ni hi anga a hun ve to ni ti me ang chung kwa te po kan lo support a hun ve to ta chu tianga tak chuan now te ta na enge support thei tu tur finance ani amo finance ni kherlo finance lawat po fin na lampanga te po enge ron tlang ni tur chuan thil chu sang kan thiam te kan dai zau te exposure kan nei san te anga ya hata tak khan tuna kan so te le so an nei ma po thil eng mani chu sang a hian enge tel tam hi ka duwa chumi nei bang chuan hei hian min motivate ber ni ka sia vision kan nei ya visionary kind ti ya chu kan thei chuan investment bank khial po din kan tuma chu kan dream ve do vision do anta ma se kan kalkong hi ala thui don ma se ti ni mo chuan kan thei ngai kan ding ni Mizo ten financial education an lo nei thui na Mizo tong nge in zirtina course te kan provide china chumi pialama keni heta kan tumber chu educational app develop kan tuma chumi a chuan course te da kan tumani chumi course a chuan stock trading a big takin stock market a hian
mizo ten man no son an course kan siam don stock trading stock investment lamate chu kan thil tumber pakhat ania sumia chuan tuna hian ma kan lamek zel ani bera he shokron tel chan chu mizo ten stock market hi anak meu she lo khom me india rama po atnu full ber pro kan ni na hian he ron tlangzar tumna deuh in kanon tel bia chu thei tok chu in ma kanon la ania sum don na tran hi ati me lowa harsan na hi ma chon chung te hian min hriatiam pui lo chang hi tam khop me chu bang chon hi aboi thlar du khop me ma se hetiang kara hian kan kal ve bek beka ei tiknia mo chuan hlotlin na hi kan la ma mungai yang ti hi kan ringa kan mutran ek to boka along khop me ma se he aya chak hian mizoram tan hian ti ve thei kan du awangin ma kan la ke kan la pen zel ani bere